Tuinung lui chhungkua te in zavaiin a rawn kan bawl tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai kan han buk leh a che u. Tun tumah hian hla thlankhawm te hmangin sermon kan sawi dawn a. Kan thupui turah chuan hmangaihna chuan ka uai zo ta tih a ni dawn a ni. Hmangaihna chuan ka uai zo ta. A hmasain he hla thlankhawm te hi a thu kal hmang leh a tawng hman te an han ngaihtuah a, a romantic lutuk a, engatinge hetiang te hi Bible ah an telh le? Lapsawng buru lutuk a ni tiin mi tam tak chuan he hla thlankhawm bui chhiar tinah pawh an tin lo va, tin a chhiar te pawhin awmzia an hrethiam hek lo. Pathian thu a pawm chiah pawh an ngai bawk hek lo a ni. A ni viau mai lah taka Juda ho pawhin kum 30 an tlin hma chu an fate an chhiar tir ngai lo an ti. Kum zabi sawmparukna khan Professor Fray Luis de Leona chuan he thlankhawm te hi Spanish tawnga a lehlin avangin tanna kum li tlawng mai a tan phah nghe nghe a ni. Pathian thua pawm harsa titu tena pawm harsa an tih chhan pathum an sawi te chu, pakhatna chuan Pathian hming reng reng he thlankhawm buah hian a chuang lo, sawi tel a ni lo an ti. Pahnihna chuan Lal Isua Krista leh Thuthlung Thar ziaktute reng rengin an kuat ngai lova an sawi lang lo. Pathumna chuan a thu hi a tisa thil deuha lapsawng buru tak a ni, an ti. Mahse, unaute vawineih hian hla thlankhawm bu hi Bible-a dah a nih chhan chu Juda ho chuanin Pathian leh Israel inkar, anmahni inkar inlaichinna, inhmangaihna phochhuahna ropui takah an ngai a. Tin, Kristiante pawhin Isua Krista leh a kohhrante inkara inhmangaihna phochhuaktu ropui berah ngaih a nih avangin he hla thlankhawmte hi Bible-ah telh a ni a. Tin, nupa hrim hrim tan pawh zirlai tam tak he hla thlankhawm bu atan hian Kristian chhungkua nupa insiam tawhte tan zirlai tam tak a awm a ni. He hla thlankhawm hi Poetry anga ziah a ni a, a lem a cham thei a, tin a chham theih bawk a, dramatic poetry an ti chutiang chu a ni. He hla thlankhawm hi cinema angin lem chan dawn chuan a changtute chu heng mite hi an ni. A changtunu ber chu Sulam Lenmawii, Sulam hmeichhia a ni a. A changtupa ber chu Solomona nia Berampu angin a chang a. Tin, misualte chu Sihal note te leh Sulam nutra te kha an ni ang chu. Tin, a puibawmtute hi Jerusalem fanu te leh Jerusalem nula te an ni. Awle Sulam hmeichhia hi thingtlang mi hnam chawm a ni a. A nuṭa ten thlalera Engedi hmunah grape huan veng turin an tir a. He thlalera a grape huan venna hi hmanah Lal Davida'n Lal Solomona hlava a bihrukna a tawmna puk awmna vel kha a ni a. Tin, AD 70 vel lai bawr vel khanin Juda kulmut ho, Rom do ho, a bikin Sukari an tih te leh Zilot an tih te tawmna Masada puk awmna hmun vel kha a ni, an ti. He thlaler hmunah hian grape huan venga nisa van vuai hnuaiah Sulam hmeichhia chu awm lai chuan Lal Solomona chu Beram pu anga inthuamin grape huanah chuan a lo kal a, chuta an inlem velna chu hla thlankhawm te kan tih hi a ni ta a ni. He hla thlankhawm hian scene hrang hrang pasarih vel a awm a, hla paruk a awm a, heng hi serial ang deuhin lo ngai ta ila, episode hmasa berah chuan Lal Solomona chu Berampu kawr ha in thlalerah a va kal a, Sulam nula grape huan venna chuan a va kal a, hei hi an vawikhat inhmuhna a nih loh hmel viau mai a, a hma pawhin an lo inhmu tawhin an lo inngaina tawh niin a lang a ni. Mahse Solomona a ni tih reng reng a hre lo va, Sulam hmeichhia chuan Berampu pangngai emaw tiin a lo lem ta a ni. Awle bungkhat changkhatnah khan Bible in neih chuan lo keu ve zel thei ula tichuan hriatfiah a awlin ka ring a. Changkhatnah khan tihian hmeichhia chuan an lem ta a ni. Min fawp rawh se a hmui a fawhna te chuan uai inhnehin a tha si i hmangaihna i hriak hnawih mi chuan a nei rim tha tak mai. Rimtui bun chhuah ang a ni e tiin a han tan a. A sawi zel a chang nganah khan, Ka hangna a ka nal a nia, Aw Jerusalem fanu te u! Kedar puan in te leh Solomona puan in puan zar te angin ka ham deuh avangin mi iai suh u, nisa in min em avang pawh hian ka nu fapa te ka chungah thin urin grape huan vengah min siam ta a, mahni huan erawh ka veng si lo tiin a chanchin an hrilh hmasa a. Tichuan, Sulami chuanin Berampu awmna chu hriat a chak ta tlat mai a, address a dil ta a ni. Tunlai tawng chuan sawi ila a phone number a dil kan ti ang, engtin nge tih chang sarihnaah khan min hrilh rawh aw, nang ka hmangaih chuan i ran rual khawiah nge i chawm a, chhun laia i chawlh thinna chu engah nge kei ka vah ka vang i thiante ran rual sirah chuan tiin A thiante ranrual sirah zawng kuala awm awm lo turin a address hrilh nghal mai turin a ni lo leh a phone number pe nghal mai turin a ngen a ni. Chu veleh Berampur chuan ti hian a chhang ta vat a chang riatah khan i hriat loh chuan aw nang hmeichhia laia mawi ber ranrual hniak hnungah chuan kal ta la i kel te te chawm la Berampu te puan in sirah chuan Ka khaihkhin thin che aw ka hmangaih. Faro tawlai lirh sakawr la nen chuan a nalh mang e. I biang bahsam phiar mawi nen, i nghawngah lunghlu hrui te nen chuan rang ka chak thi hrui ka siam ang che, tangkaraw bel mawi neiin tiin an ti ve ta hnap mai an chhang let ve ni. Chu veleh hmeichhia pawh lo duai lo hle mai a engtin nge tih kha thutna hmuna lal ber awm laiin Ka nak rimtui chu a leng chhuak e, ka duh tak chu ka tan mura tel a ni. Ka tang laiah a cham reng ang hi, ka duh tak chu ka tan henna par bawr ang, engkedi grape huan a mi chu an ti a. Chutah Berampur chuan ti hian an chhang let ve leh a, chang sawmpangana khan, Ngai teh i mawi e, ka hmangaih ngai teh i mawi e, i mit thu ro ang mai a ni e, an ti. Tichuan nula chuan tian an chhang let ve leh ta. Ngai teh i mawi a ka duh tak a ni, lungti awi! Ka khum pawh a hring reng. Ka in khan chhuk te chu sidar thing, ka in chhun te far thing lo ni e, ka lo ni e, Saron rose par leh phaizawl lili a ti ve ta a ni. Chu ve leh chuanin bung hnih Chang hniah chuan ti hian an chhang leh a, tlangval chuan, Hling zinga Lily ang hi ka hmangaih chu a ni e, la nu te zingah an ti ta hnap mai a. Tin nula chuan tin an chhang let ve zat mai a, Ngaw hnuai thing zinga apple thing ang ka duh tak chu a ni tlangval te zingah hmangaihna chuan ka uai zo ta, hmangaihna chuan ka uai zo ta. An ti a, hmangaih bia thu an inhlan a, an inlem vel a, tichuan scene khatna chu a zo ta a ni. Lal Solomona chu a haw ta ni tur a ni a, tichuan a tuk lawkah chuan Sulami rim leh tur chuan a grape huan ah chuan a lo kal leh ta a, Berampu engah incheiin a rawn kal leh ta. A lalna in ropui nawmna leh chawimawina pawh thlahlel thei lovin Tlawm taka inthuamin Beram puanga inchein a lo kal leh ta a ni. Tichuan episode hnihna chu tan a ni ta a ni. Chutia Beram pu a lo kal leh a hmuh ve leh chuan Sulami chuan ti hian a lo ual kham nghal a, bung hnih changriatah khan ka duh tak aw chu ngai rawh a lo kal e. Tlangah zuang ṭumin mualah a tual chai e. Ka duh tak chuan a ang saza emaw zuk tuai emaw ngai rawh, a ding reng ka bang phenah. A rawn bih kha tukverhah te chuan zawngdai kalh awngah a inlan e, a ti a. Chutah Brampur chuan Sulam nula chu a awmna zin ve turin a sawm ta a. Hei hi tunlai ṭawng chuan sawi ta ila engagement an inhualna Inhual nan nei kan tiang chu bunghnih chang sawmah khan ti hian a ti ta a ni. Mipa chuan, Tho la ka hmangaih, ka en chim lo, lo kal ta che, en teh thlasik a ral a, ruahtui kangin a kiang ta si a, leian pangpar a lo lang a, sirva zaivawr hun a lo thleng a, thuva aw rawl hriat a ni ta kan ramah hian. Theipui kungin rah a chhuah a, grape hrui te an lo par vul a, An rim tuina te leng chhuakin tho la ka hmangaih ka en chim loh lo kal ta che. Min man sak ula sihal leh sihal note te grape huan ti chhe tu te chu ka grape huan te a par vul mek si tiin boruak nawm lai tak Pathian bia zin thin ten Jerusalem an tlawh sup sup lai tak chuan Jerusalem a zin ve turin tlangval chuan Sulami chu a sawm ta a ni. Grape te chu a par vul lai tak ven an ngaihzual lai. tak a nia mahse grape huan veng tur leh enkawl tur leh sihal leh sihal note laka enkawl tur chuan a mantu tur kan ruai mai dawn nia kan zawng mai dawn nia a ti a ni. Tichuan Salome pawh chuan chu engagement inhualna chu a pawm ta engtinge tih kha ka duh tak chu ka ta a ni keipawh a ta ka ni a ti ve ta hnap mai a ni. Tichuan chu mi zan chuan Sulam Lenmawi chuan zana a bialpa a ngai lutuk chu a mumangah a lo zawng nasa ta mai a, bungthum chang khat atanga chang li kha han chhiar leh teh ang. Zanah laikhum chungah ka dawn thin ka hmangaih chu. Ka zawng ruai e ka tawng si lo ve, ka tho anga khawpui daikawm ka vel ang. Kawtthler leh mual laiah te chuan ka zawng zel dawn e ka hmangaih chu, ka zawng ruai e ka tawng si lo ve. Khawpui veng kal hualtuten min hmu a, ka hmangaih chu in hmu em ka ti a. Anmahni ka kal pel hnu lawkah chuan ka hmu ta e ka hmangaih chu, ka vuan tlat a, ka kaltir leh tawh rua lo. Ka nu inah min paitu pindan chhungah amah ka hruai luh hma loh zawng a ti a. Tichuan hlim takin hun an hmang dun a, an inlem vel a, mahse zing a lo nia, a mumang mai a lo ni si. A khua har em em, a lung a leng em em mai a, a bialpa lo lan leh hun tur chu nghakhlel takin Sulami chuan a lo thlir a ni. Tichuan episode hnihna chu a zo ta a, episode thumna a lo intan leh dawn ta a ni. Chu mumang a man hnuah chuan Berampu chu a lo kal leh ta ngei mai a, tichuan hlim takin hun an hmang dun a. A tawpah chuan nula chuan a huan a leng tur chuan a sawm leh ta a, tichuan tlangval pawh chuan len a tum thuin a chhang ta a ni. Hmeichhia chuan tihian an ti a, Bungli chang sawm parukah khan. Harh la aw hmarthli lo kal rawh. Nang chhimthli ka huan hi rawn chhem ula, a rimtui leng chhuak rawh se. Ka duh tak chu ka huanah lo kal se, a rah tha ber ber chu ei rawh se, an ti a. Tichuan Berampur chuan tihian an chhang let ve leh ta bunga chang khatah. Ka huanah chuan ka lo lut a, a ti. Helai hi ka huan a ti a, a chhan chu a ta ka nia, a ni pawh ka ta a ni an tih tawh vang khan ka huan a ti ve ta mai niin a lang a. Ka huanah chuan ka lo lut a, ka laina ka thiannu, ka mura ka rimtui nen ka lawr khawm a, ka khawizu chu a thlar chawpin ka ei a, ka uaiin ka in a hnute tui nen an ti ta a ni. Tichuan, kha mini khan nilengin an inkawm a, hlim takin episode thumna chu a lo zo leh ta a, tichuan episode lina tan a ni leh ta. Tichuan, episode lina chuan Sulami chuan mumang a lo nei ve leh a, Berampu chu len tumin a kawngkhar a rawn kik a, Sulam hmeichhia chuan a hawn duh lo a ni. A bunga chang hnih atanga chang riatah khan nula chuan heti hian a ti. Ka muhil reng ka thinlung erawh chu a harh. Chu ka duh takin a rawn kik chu tlangval chuan ti hian a ti a. Min hawn rawh ka laina ka hmangaih ka thu ro ka sawisel bo. Ka lu a huh zo si a daiin ka sam chhawl leng zan dai far te chuan a huh zo vek min hawn rawh ka sawisel bo a rawn ti a ni. Tichuan nula chuan engtin nge chhan? Ka kawr ka hlip tawh a engah nge ka hak leh ang? Ka ke ka sil ta engah nge ka ti bawlhhlawh ang? Ka duh tak chuan a rawn zen kawngkhar awngah amah ka ngai em e lungrilah ka duh tak kawng hawn turin ka tho. Tin ka kut chu a far murain mura a luang ka zung tangah te kawng kalh humna chungah chuan ka duh tak tan chuan kawng ka hawng ta. Mahse ka duh tak lamang a let e a tawng ka thlain a tuar zo lo. Ka zawng ruai e ka tawng si lo ve ka au chiam a min chhang si lo va. Khawpui venga kal hualtuten mi hmu a, mi vua a, mi hliam ta a. Kulh vengtuten an hlip e, ka silhpuan, ka ngen tlat che u aw, Jerusalem fanu te u, ka duh tak chu in hmuh chuan e, hmangaihna chuan ka uai zo ta tih rawn hrilh ang che u aw, a ti a ni. A kik lai a hawn duh loh avangin a hawn duh ve hunah chuan a lo kal bo ta daih mai a, chuan khawlai chuan a zawng ruai ruai a, police te chuanin hmeichhia zan vak thin hmeichhe awm tha duh lo maw tiin an lo sawi san nek mai a, a silhfen te an hlihsak a, mualpho takin an siam a. Chu veleh Jerusalem fanu te hnenah chuan ka duh tak chu in hmuh chuan e, hmangaihna chuan ka uai zo ta tih min lo hrilhsak rual ti tawk tawk a ni. Chutiang chuan mumang rapthlak tak lungchhiat thlak tak mai a man zawh hnu chuan nula ho chuan engtin nge an tih le kha mizan mumangah khan bunga changkuah chuan. Mi aiin i duh tak chu enge a nih bik le? Aw hmeichhia lai mawi ber, mi aiin i duh tak chu enge a nih bik chuti em a min ngen le? an ti a. Nula chuan hmeichhia, Sulam hmeichhia chuan a bialpa mawina leh thianghlimna duhawmna chu a han sawi tak tak ta mai a, Changsawm atang khan hei hi Krista mawina leh a nungchang sawisel bo, a felna leh a thianghlimna sawina a ni tih lo hria ula. Engtin nge tih? Ka duh tak chu a tha sin siar e. Sangsawm zinga a chungnung ber e. A lu in a iang rang ka chak thianghlim, a sam ker chu dum zen e, lianak iangin. A mit te chu lui te tui kama thu ro ang, hnute tuia inbual faia fel taka awm ang chu. A biang te chu hlo rimtui hmun, rimtui chhuah thin ang a ni. A hmui te chu luili par ang, mura tuiin a far e. A kut zung tang chu rangkachak tlawm tawp za lungphum thiau ang. A sak ruang chu saingho, sapphire, a chei ang a ni. Heng zawng zawng hi Krista ropuina leh mawina a ni a lo chhin che ula, engtin nge tih zel? A ke chawn chu lungvar tlawn rangkachak nghahchhan hun ang a ni. A lan danin Lebanon tlang a iang e, cedar thing tha chung chuang ang. A kam a thlum ber mai a ni, a duhawm famkim. Hei hi ka duh tak chu a ni, hei hi ka thian a ni, Aw Jerusalem fanu te u, tiin a bialpa mawina zawng zawng chu an fak a, sawisel bo tha famkim tiin a fak a ni. Chutah nula ho chuan an han chhang let leh bungruk chang khat atang khan, I duh tak chu khawiah nge kal tak, aw hmeichhia lai mawi ber? Khawi lamah nge duh tak lam ang a let, keinin kan zawnpui theih nan che a han ti a, zawnpui an tum a ni awm e. Chutah Sulami chuan ti hian an chhang ta a. Ka duh tak chu a chhuak ta a huan hlo rimtui hmunah chuan huan a ran rual tlat tir leh a, a lili par lawr turin. Ka duh tak chu ka ta a nia, ka duh tak ta ka ni bawk. A ran rual tlattir thin kha lili par zingah a han ti a. Tichuan scene lina a zo ta episode lina, episode ngana tan a ni leh ta a ni. Tun tumah hi chuan Berampu chuan Sulam hmeichhia mawina a fak ve thung ta a. Bungruk chang li atanga chang 12 thleng mai khan hei hi Krista felna avanga Pathianin a mi ringtute min hmuh dan, kan mawina a hmuh dan a ni tih lo chhinchhiah bawk ula. Engtin nge a tih le? Bungruk changlinah khan i mawi mang e aw ka duh tak Tirza iangin i duhawm e Jerusalem khawpui ang puan zar khai ka zuam lo che i mit la tawh la ka lakah hian min hmin tawh em mai si hi i bahsamin a iang kel chal hmul i sam chu kel rual Gilead tlang panga bawk ang a ni i ha te chu beram rual bual zawh hlim ang chu an ni An za kawppui nei theuhin nei lo reng an awm lo an zingah i biangte pomegranate phel a iang e, ka thu ro zawng pakhat a ni, ka sawisel Bovi chu a nu fanu neih chhunte a hringtunu enchim loh chu an ti a ni. Solomon-a chuanin kha kha Kohhran te kan mawina ti hian hmeichhia ten amah an hmu a a ti leh a, hmeichhia ten amah an hmu a ni hlawh an ti. A ni, Lalnu hmeichhia te pawhin an fak thin. Tu a ni nge zing eng mawi anga lo lang kha? Chhawrthlapui ianga mawi leh turni ianga chiang, puan zar khai pheisen rual ang ka zuam loh chu an ti a ni. Tichuan, a fak thla zel a bung sarihna zawng zawng kha a bialnu fakna in a khat tlat a ni. Pheikhawk bun chunga i mawi zia sawh mi ropui fanu an ti a, i malmum in lunghlu a iang e. Thawktu thiam tak te kut chhuak hnu chu i tlawntlai hian tum thing a iang e, i hnute ten a rah bawr ang. I thawrim in apple ang bawk se, i kam uai in thami ang mai chu an ti a ni. Tikhan a fak thla zel a, heng zawng zawng hi Krista felna avanga Pathian nge kan hlutna leh kan mawina sawina a ni a. Chhawrthlapui anga mawi leh turni anga chiang ka sawisel bovi min ti a ni. A van ropui em? Tichuan nula chuan a bialpa chu a nu inah leng turin a sawm ta a, bung sarih chang 11 ah khan engtin nge tih le? Haw teh ka duh tak Ramah chhuak ila thingtlang khawteah i chhuak teh ang. Tah chuan ka pe ang che ka hmangaihna a ti a ni. Chuan Berampu pawh chuan Bungriat changkhat leh changhnih khan ti hian a chhang a, Ka hruai ang che ka nu inah ka hruai ang che, pawnah ka hmuh che pawhin ka fawp ang che tuma min dem lovang a ti ve ta a ni. Tichuan episode ngahna chu a zo ta a. Episode ruknaah chuan nula ho chuan an lo hmu a Berampu Sulam inah a kal lai chu Bungriat changah khan ti hian an lo ti a ni. Tunge hei thlaler ata lo chho hi? A duh tak rinchhana hi an lo ti a. Tichuan Sulami chuan a nuṭa te hriat lai ngei chuan inneihna thuthlung chu a tiam ta a, Bungriat chang ruk atanga chang riat kha ti hian an tiam ta a ni. Min dah ta che, i tangah valthri angin, i banah banbun iangin, thihna angin a chak si hmangaihna hi a alh chhuak chu mai alh ang a ni. Tui tam takin an ti dai thei lo va, tui lianin a chim phil thei hek lo, tiin a lo chhang let ta a. Sulam nuṭa te chuan An farnu naupang te mai Beram puina duhah neih a tum ta mai chu an hriat chuan an farnu chuan sit lutuk a engtin nge an tih le Changriatah khan farnu te tak te chu kan nei a, a la um khel lo a hnute pawh. Enge kan ti ang kan farnu tan ama tan biathu an hlan ni chuan a han ti a. Changkuana chuan an duhthusam an sawi ta a, amah chu kulh bang lo ni se Tangkaraw kulh bing kan siam sak ang. Amah chu kawngka lo nei se sidar thing phelin kan tuam leh ang, tiin Sulam hmeichhia nuṭa te chuan Sulam hmeichhia an tih dan tur an duhthusam chu an sawi ta a. Chu veleh Sulam hmeichhia chuan chang sawmah ti hian a chhang let ta a u te chu, Ka ni alawm kulh bang, ka hnutein a ang kulh bing sang, a mithmuhah chuan muanna neitu ka lo ni e, a ti. A awmzia chu u te u, in hmuh in la naupang viau mah ila, ka puitling ve tawh asin, ka hnute pawh kulh biang sang ang a ni ve tawh a, nangni min la ngai naupangin min sit viau mah ula, ka bialpa min hmuah chuan muanna neitu kulh biang sang ang ka ni a, tangkawra kulh bang ang ka ni ve asin, a lo ti ta a ni. Tichuan, Berampu chuan Changsawm pakhatah te hian hmeichhia chu thu a chah ta a, tunah chuan huan neitute hnenah ka kawl tir phawt ang cheng a, nakinah nangmah lam turin ka lo kal thuai ang, man leh mual te nen ka lo kal thuai ang a, ropui takin ka rawn lam ang che, ka thiante pawhin i aw hriat an chak tawh asin a han ti a, chu veleh Changsawm palina hmeichhia chuan, Hmanhmawh ta che ka duh tak, Ramtui tlanga saza zuk tuai angin hmanhmawh rawh lo kal thuai ang che, a ti ta a, tichuan an inthen ta a ni. Tichuan nakin lawkah chuan Berampu chu a hmangaih ber Sulam hmeichhe tlawm tak mai, hnamchawm nula, grape huan a venna avang a hmai te hang ut tiar mai lam tur chuan a lo kal ta. Tichuan episode sarihna a lo intan ta a, Chu chu bungthum chang ruk atanga chang sawm pakhatah khan kan hmu thei a ni. Awle Solomona a hmangaih tak chu lam hmeichhe tlawm tak mai lam tura a lo kalna ropui zia tah hian tarlan ni bungthum chang rukah khan engtin nge tih le? Enge ni hei meikhaw ding anga thlalera ta lo kal hi Mura leh Beraw rimtui nam rum rum nen sumdawngtu powder tinreng rimtui chenin ngai rawh Solomon zawnna tawlai chu ralhrat sawmrukin an din hual e. Israel ralhrat zinga mite chuan an zaiin khandaih an vawng do thiam an ni. Mitinin khandaih an pai an khel chungah zantiang a hlauhawm vang hian Lal Solomona zawn bawm atan an insiam Lebanon tlang thing hmanrua ngeiin A bam te an siam a, tangka ruain, a nghen chhan chu rangka chakin, a thutthleng chu puan sen dukin, a chhung lam chu an rem duhawm takin. Jerusalem fanu te chuan, Kal chhuak ula aw Zion fanu te, Lal Solomona chu en ru, an khum tir kha a nun Lal lukhum, a nupui neih ni, a thinlung lawm ni ah chuan, tiin ropui takin Lal Solomona chu he a hmangaih hnamchawm lam hmeichhe tlawm tak lam turin a lo kal ta a. Tichuan tuna kan chhiar tak ang khanin Berampu satliah mai emaw a lo tih kha Lal ber Solomon a lo ni tlat mai. A lal thutthleng nen a rawn zawn a, a sipai tam tak ten an rawn zawn a, Lalpuan senduk te sin tirin sipai rual ten khandaih tinreng te nen rimtui leh ropuina meikhu ding chuai chuai nen chuan Sulam hmeichhe tlawm tak mai lam turin a lo kal ta. Aw, Sulam hmeichhe tlawm tak mai tan khan a van ropui dawn em? Beram pu emaw tih kha lal te lal, hotu te hotu, lal ropui ber a lo ni tlat mai. A nuta ten an lo sit em em, an lo zahpui em em. A pasala kha lal ropui ber Lal Solomona a lo ni ta tlat mai nih chu. A van hlimawm dawn em tiraw u, a van ropui dawn em? Awle unau teu kha kha he hlathlan khawm te hrilhfiahna leh kalphung a ni a, a chip chiarin kan sawi vek hman lo tlangpui thuak thuak a ni a, bung tin mai sermon ropui tak vek an ni a, chang tin mai hrilhfiah dawn chuan ngaihnawm lutuk tak vek an ni. Mahse vawinia kan ti hman lo va, kha kha a tlangpui Sulam hmeichhia leh Solomona inhmangaihna an inkar inlaichinna awm ril tak mai a ni. Awle tunah chuan khang an inlaichinna atang khan enge sawi a duh, enge min hrilhfiah tum zirlai kan zir theih te lo en ila. Pakhatna chuan Krista Kohhran te hi Krista hian min hmangaih em em a, a thisena a lei kan ni a, a Kohhran te min hmangaihna engmahin a then thei lo. Tui tam tak pawn a ti dal zo lo va, tui lian a chimpil thek lo va, a hmangaihna hi thihnain a chak zawk a ni tih Tah khan chiang takin a rawn ti lang a. Pahnihnaah chuan Pathian mite khawvelah mite ngaihin tlawm hle mai la, tlawmkai lo hle mai la, kan sakhmel te hmuhsit awmin kan nihphung te hmuhsit awm hle thin mah se, min hmangaihtu Krista mun hmuah chuan kan mawi a ni. Kan ven hi kan huan a ni lo, Lalpa grape huan veng kan ni a, Lalpa grape huan kan venna lamah khawvel nisa te min emin khawvel hling leh zum tam tak ten min chhun velin hmuhsit awm tikin pawr fiap thin mai la, Lalpa ngaih chuan kan hlu a, kan mawi a ni, a chhan chu a thisen a lei kan nih vangin. He khawvelah hian Pathian mite hling zinga lili par mawi tak ang kan ni a, grape huanah sihal note te an lut a, tihchhiat vek an tum ang khanin Pathian Kohhran te Satan hian a hote nen tihchhiat vek tumin kawng hrang hrangin min bei thin a, hling leh buar kar a awm kan ni. Mite hmuin tling lo hle mai la, kan tlinna chu Krista a ni a, bawrhsawm takin, chak lo takin awm thin mai la, Kristan ka tai ni min ti. Hallelujah! A van ropui em! Krista hian unau te a Kohhran te khawvel atanga min lak chhuah daih hi a tum lo va. Mahse khawvel a awm chung siin khawvel sualna lakah inthiar felhlim tur erawh chuan min duh a ni. Sualna hling sei pui pui ten min chhun pawr fuap mahsela Isua mitah chuan lili par mawi ai pawhin kan mawi zawk. Hallelujah! A van ropui em! Pathumna chuan Sulami kha a nuṭa ten an sit em em a an duhthawh hle mai a. A than a la kin lo tiin sil hle mah se, amah hmangaihtu Beram pum inhmuah chuan muanna neitu kulh bing sang leh tangkawra kulh bing sang ang a ni ang khan keini pawh tling lo hle mai la, bawrhsawm hle thin mai la, Krista anna kawngah la famkim vek lo mai la, min hmangaihtu Krista chuan ka sawisel bo min ti a ni. Amen! Hallelujah! Ka sawisel bo, sawisel bo fel famkim kan neih chu Krista ah chiah a ni. Awle palina chuan Sulami khan a chang leh mumang hlimawm tak tak te a nei an hlim em em a, mahse zing a lo ni a thangharh a mumang mai a lo ni. A chang leh mumang rapthlak tak tak mai hlawm tak mai te police te an lo sawisa mualpho leh zahthlak takin an siam a, khatiang khan a awm a awm thin a ni an inhmangaihna kawngah khan. Hetiang ang chen keini pawh ringtu nun hi a chang chuan han hlim viau thin mah ila, a chang chuan khawvel thila buaina ten min han chim tak tak chuan lungngaiin kan rum a, kan beidawn chang a tam em em thin. Chu chu ringtu nun dik tak mai rawn phawk chhuak tu a ni. Ringtute nun hi hlim reng tura beisei kan ni lo a, hlim reng theih pawh kan ni lo a, a changin kan hlim ang a, a changin kan lawm leh a, a changin kan lungngai leh a, a changin kan beidawng leh a. Mahse, a tawpa pawimawh ber chu hetiang karah pawh hian Lalpan min hruai zel a, ka sawisel bo min ti a ni. Hallelujah! Panganah chuan Berampuin Sulam hmeichhia tlawm tak mai hnenah, Tunah chuan huan enkawltute kutah ka kawl tir rih che a, nakinah nangmah lam tur chen ka lo kal leh thuai ang a tih ang khanin Sulam hmeichhia khan nghakhlel em emin hmanhmawh ta che ka duh tak, rimtui tlanga saza leh zukpui chang la rawn hmanhmawh rawh a tih ang khanin. Hmana hmangaih zawn a rawng a bawl sak Lal Isua'n thu zawng zawng a hriattir a inlal te a hmuh tir hnuah chuan he thu hriattir tu hi ka lo kal leh thuai dawn ni a tih khan hmangaih zawna chuan lo kal ta che Lalpa Isu tia nghakhlel taka a lo chhang vat ang khanin Krista lo kal leh nei unaute vawiin hian kan nghakhlel ve tak tak em? Sulam hmeichhia khan hmanhmawh ta che ka duh tak a tiang khan kan ti ve thei em? Nge kan la nghakhlel vak lo. Hei hi kan ti zo phawt, hei kan zir zo phawt, in te kan sa zo phawt te kan ti nge? Sulam hmeichhia chuan nghakhlel takin hmanhmawh ta che ka duh tak. Rimtui tlanga saza leh zuk tuai ang chang la, chutiang chu rawn hmanhmawh rawh a tiang khan vawiin hian lo kal ta che Lalpa Isu tin nghakhlel takin kan lo thlir ve em tih hi mahni leh mahni kan inzawh pawimawh tak zet. Parukna chuan Sulamin a bialpa Berampu anga inthuam a, Berampu pangngai emaw a tih kha Jerusalem lal ropui ber Lal Solomon a lo ni reng mai. Sulam hmeichhe tlawm tak mai hnamchawm Great huan a venna avang kan ut tiar mai lam tura ropui taka lo kal ang khan nakinah nakin lawkah rei a rial tawh lovang. Lal Isua Krista Bethlehem a tlawm tak a lo piang a, Berampu ang mai a tlawm tak a inthuam a, khawvel miten an hmuh si leh an chek sawl, Kraws a rapthlak taka an khen beh ngei a kha, ropui takin a lo kal leh dawn, Hallelujah! Chutih hunah zet chuan amah hmusittute leh a chhuntute ngei pawh chuan hei hi Lalte Lal a lo ni reng hi mawle an ti ang a, a hmaah chuan an khur ang a. A hma lo hmusit tawh te chuan tlang leh lungpui te hnenah chuan min delh u la, Lalthutpha thu hmel leh Beram no thinurna lakah khian min hliah khu rawh u. A thinurna ni ropui tak chu a lo hrem tak hi, tichuan tunge ding thei ang le? an la ti ang a. Chutih lai chuan tlawm taka lo kal lai pawh zahpui lo a chak lo tak chung pawh a hnung lo zui hram hram tute ringtute chuan Sulamin a bialpa Beram puemaw lo ti a ropui tak mai a lo ni ang khanin amah lam tura lo kal leh nia chuan lawmna sawi hlei thei lo nen van lam an thlir ang a, ngai teh hei hi kan Pathian a nih hi, an hi kan nghak reng a, min chhandam ang, hei kan Lalpa chu a ni, an hi kan nghak reng a, a chhandamna chuan kan hlimin kan lawm ang tiin an au rual thup thup dawng a, aw a va hlimawm dawn em unaute u. Chu hun lo thleng tur chu a hnai tawh a ni. Hla siamtu chuan engtin nge tih, Aw, chatuan tlang chhip atang khian ka lo kal leh ngei dawn a ti. Tlanten an lawm la nen hmuak se, Hosana tih au rualin ka lo kal thuai dawn a tiin Lalpan hnam tin a hrilh, Lo inpeih ru, hnam zatin reng teh u, a lo kal ni tur a hnai ta a ti. Unau tu a va nghahhlelh awm tak em ti rawh u. Pasarihna chuan Sulam hmeichhia in zanah Beram puaina kawngkhar a rawn kik lai khan a lo hawn duh lo va. Mahsela, a kal bo tawh hnuah, lam ang let tawh hnuah hawn a va tum a. Engtin nge tih kha, ka ke ka sil tawh engah nge ka ti balh leh ang? Ka kawr ka thlak vek tawh engtin nge ka thlak leh ang a, ka hak leh duh ang? Tiin beidawng takin a siam a. Beidawng takin Berampu a kal bo ta. Berampu kal bo hnu a hun ve va tum a mahse a lam ang lo let tawh si. Mang ang lutuk chuan a zan a zan pawh sawi lo chuan a zawng ruai ruai a. Jerusalem fanu te u ka hmangaih kha in hmuh chuan e, a hmangaihna chuan ka uai zo ta tih lo hrilh ro a ti lawm lawm a. A tawpah khawchhung vengtu ten a misual hmeichhe vak vai hmeichhe awm tha duh lo maw tiin an sawi san nek Ka a silfen ten hlihsak a, zahthlak taka an siam ang khan tuna Isua Kristan kawng a la kik lai hian lo hawn ang che. Min hawn rawh, ka duh tak, ka hmangaih, ka laina, ka thu ro, ka sawisel bo, ka lu huh zo si dai fimin, ka sam chhaw dai far te chuan a ti huh zo vek tawh, min hawn thuai ta che a tih lai che hian i hawn vat loh chuan nakinah zawng zawngin au au mah la i hmuh zawh tawh loh hun a thleng dawn. Nazareth Lal Isua kal liam ta an tih hun hi a thleng thuai dawn a ni. Chuvangin unautu he hla thlankhawm ten zirlai tha tak mai min pe a. Krista leh a kohhran te inkar a inhmangaihna, chumi mai piah lamah nupa ka inhmangaih dan tur dik tak, hmangaih thu te, hmangaih bia thu te kan inhrilh thin a pawimawh zia, hmangaihna chawm len a pawimawh zia hian min zirtir nasa a ni. Chuvang chuan He hla thlankhawm te Bible a lo telh an nia, Pathian thawk khum ngei, Pathianin a hmang a mi tam takin harhna an lo chan phah tawh a ni. Aw lekha zawng kha kan sawi theih ni sela, tunah chuan inchhiar leh hunah pawh khatiang rilru pu in chhiar ula, thlarau nasat takin a pawl ang chu a tih danglam in ni dawn a ni. Lalpan a thu kan chhiar tak zawng zawng kan sawi tak te kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Amen.